Hei chawngte tui lian a kam lam a ni a hei khua tha tunah hian khua kamna chin khu kan hmu thiam awm e hei henglai hi a kamna chin a ni e. Tui hi lo lian ta riau a hei hei Pi Maliani quarters a nia. Helai toilet a septic tank a awm a a rawn hnaih tawh viau mai saw chungte pi lam a chim chin a sang ta hle mai a chungte el lam pawh a chim chin a sang a saw lamah sawnin an inthiar chhuak tan a chungte pi lam pawh a inthiar chhuak tan a kan thenawm sat talhna hmun pawh hi hei a chhawng hnuai ber a sat an sahna ber hi. A rawn chhim lut tawh a, a chung arsa leh sangha vel zawrhna erawh hi chu an la thleng bik lo va ti hian tui hi rawn pun zel a, tui hnar lamah tui lian zel an ti a, tlabung lamah phei chuanin a turu hle tawh dawn a ni. Umm saw chawngte el leh chawngte pi inkar leihlawn pawh a hnaih chho. Thuak mai. Hei hi Chawngte Tuilian kan awmna lai quarters bul kan awm dan ni mek chu ni e. He hei speed boat pawh tlan ni mai. Hei kan biakin a ni a hnuai hi pastor quarters a ni a hei helai satalhna hmun a ni a a hnuai hi chu chim tawh a hei a rawn chim tawh a a lian khawp mai a hei tichuanin hei champut mai chawngte el lam te pawh saw saw a hnaih tan a hei a rawn li teng sawl lut a. A hniam laiah ti hianin hei kan missionary Pi Maliani quarters ah septic tank a rawn hnaih tan a hei a rawn li lut a ni umm tih pawh hi a la pung zel a ti hianin a chim chin kan chhinchhiah te pawh a rawn. Aaa chim pil ve leh thin a ni umm chawngte el leh chawngte pi inkar leh lawn te pawh khi ral atang chuan a hnaih a hnaih sawt viau mai a umm hei hi kan dinhmun a ni e umm hei chawngte pi leh chawngte si saw lo saw chawngte pi a ni a helami chawngte si a ni a helai khi pu Tanpuia te. Hotel pawh hnaih sawt viau mai a he lamah faka te in te tichuan hei helai hi tui a rawn lut ta a ni an satalhna hmunah hian maw umm an inthiar chhuak a ni an satalhna hmanrua te vawiin inrinni bazar ni a ni leh nghal a a pawi hle mai a tui khi khi a rawn kal chak viau mai a ni sawt in a. Umm rawn pung zel a min chim lo turah chuan kan han beisei rih phawt a B_B_S lam te pawh hnaih zel a kawrpui chhuah lam te phei chu nasa tawh viau a ni chutiang chu kan dinhmun a ni e. Umm helai Pi Maliani leh kan nu in tui lian an thlir a. Aw hei Pi Maliani te septic tank a rawn chim chho tan a aw khi an hlauh an hlauh hmel khawp mai hei tui hi kal vut vut mai sia maw a lian sia eh khai kal vut vut mai a ni. Nge khai hei mau hmun pawh a rawn chim a a kalpui tep tawh a nih khu a lian sawt hle mai. Hianin hei kan biakin town church a ni a. Tihianin an cover zel ang e. Ekhai hei cham ta put mai saw lam chawngte el lampang pawh a hnaih sawt hle a ni hei satalhna a rawn chhim chho tawh a hei kan compound a ni a hei a rawn li thut thuk tawh viau mai ruah hi la tla sek sek a la sur zel tur a ngaih a ni a enge kan dinhmun ni zel ang min lo tawngtai pui dawn nia hei helai hi leihlawn kha a ni a hei welcome to Chakma Autonomous District Council hetah hianin Baptist Church of Mizoram Chakma Mission kan compound a awm ve thung a hei hi quarters te office te meeting room te bible translation room te leh helai biakin a nia tihian kan in bawk khawm ve a tihianin tui lian kha kan rawn ti lang leh dawn a ni. Chulai saw Lunglai Autonomous District Council Forest leh Revenue ho awmna a ni a hei hi a chim chhoh thuk a heng lai chenna in ar in tih te phei ek in tih te phei chu chim tawh a helai hi chawngte si lamah mau hung pawh hei a rawn chim a hei hi E_C_M Evangelical Church of Maraland biakin a ni a an mission compound a ni a an ni pawh hei an fencing a tlu nih hi pawi hle mai hei an fencing hi a lo tlu tlat mai a hei a bang a ual a hi brick a ni a umm hei hi tui lian kal mek a kan dinhmun a ni hemi kal zela hi leihlawn kha a thlang lawk kha a ni a leihlawn chhak a kawi a phen ami helai hi a ni e.